pasal tha lian zika then som pangana ziak tu tlan lua khiang te lian zika te ho chu komcha le ka puya chuan thu thapin lalfanu lian sangi chuan eng thu nge zo du niang ti an ngai tu rau lai chuan ani chuan nui chung hian nangma ni thualo len in tum si lova uchonga zolbu kai tur ka hmurem chang lau nen leng turin karon som top chewani kha tia thubulan tran chu lian zika chuan lo len chu kan tum sa hrim hrima zolbuk lama kan chuang ma sani min som lo po ni la kan lo leng don thowa lo tin lian sangi chuan oi mel vak lo hian lian zika chu lo ena isoi oi thiam mange in cham chung chuan lo leng ve thin tak ru o ati sau mai chu lira chu lo in rol vata lalin hi chu a hu hang ana ve rio thina ke niang rual tan chuan an chuan kai te hi anuam lo ve thina nia lo ti ve in anin biak tlang nel ta ka chuan lian sangi chu abula omanuam hle maya aril ru po zau fu mai tian hriatin denga po nuama ti na tlang nel ta viau mai lalfanu mela khoar ru griau na lo lang chu hrethiam chi lo deuh hian an dop dewa lalfanu ngai lo lama lo ngai lo la pasal nei lam hi on vak lo nge ni inei dai to ka lo ringa thuta gang reng dewan ti chuan lian sangi chu nui ta hoka a mela thu nei mel tak le zaom khap mai lang thin po chumi zan chu na bo dai mai tleirol a phuang ang mai hian a nui bo ka ma se amit meng chi takalo en tu tan chuan a thin lunga kho har veng na om tlat chu mu mai rual anilo chuta denga lam chun hoya izo na chu mitam takin an hriat chak min zo ngam si lawani karing a toy zong in ka chang mayang che piang non le don taila lalfanu pian le ai chuan lam zui thi po ka thlang zo kani ati tabol mai chu denga makti mela mu chuan ain thiam lo le dewa trong kam hi ka thiam vak lova ka soyom zia chu khotual nulapa ngai te din mun hi ka ot ngoi thin ati le lai chuan a mel himsar po chu angui deuh hian a hriata lira chuan lalfanu ni te chu nula zong in an chak le an o ber ani zoka enga tinge chu tia hreomi ti mai le alo ti chuan lian sangi chuan lian zi kan en zau pa hian ka chan chin ringot kan soya kain formul pho zo tak ngial donin ka hria anti le no chuan lian zi ka po chuan ke ni bula chuan engma mul pho na turom love i thian tenga min ngai ve ni ngai chuan idu zong le ve zong a piang kha soi ve bor mai te mun danga ri chuak le don po ni leilo tia a thian te chuan enin an ni po chun lo bu ngata lian sangi chuan nia hetianga rilru zong phor ngam na tur hi lom kamamo chu ka soi tong khan lalfanu ka ni wang hian atu te po mai hian min za der viu loma ma se hei tak hi kanun ti shom tu chu ni lira fiam thuang deuh khan kan inaron lengam tlangwal po hi anom meu lova kon bolu pa te ne na in chen chil chot kan ni wangin ka thian te ngei po hian kan inaron len hi an hre tlat thina ni keila chu nula kan ni wangin pon chua sek te hi amoi si lova thian te ne na hlim takan nui bok te hi cha ve thin maila kadin huna tang chuan mi zi nga ho taka om te kha amoi le si lo oi soitura tam lutuk nula le tlangwal thing phur hlim takan in zui ka hmu chang te hian ka ot ngoi thina sin ati ta bor maya lian zi ga te thian ho chuan lian sang ril ru tur chu an hriat thiam pui khop mai an khongai ru hle nge a chutia soizo chuan ama po chu a thol hok ni hian alanga ka tong char bi ka thian kom tlem ti taka mi bulom te ka thiam lo nia in thlashun mel takan tin anui lai deura ara chu lian zi ga chu na lo changa i thu soi kha dik ka ti khop mai
hetiak an lo ral thi rang ringot thi chu alo ni bik don lo ani iril rui han soi chuata ka chuan kanel sot chain ka ria anti chuan denga po chuan nui vur chung hian ani chuan kan cham chunga thing phur ho nge ngai don ti na ni chu lo ti ve bokin lian sangi po chuan chung mi khwal tlangwal ama nel taka kom tu te chu anel ve hle ti a chezia tang chuan a ria ta a mel ngui deuh riai po chu ron nung thar lein zan thlayeng no ngul nuaya an nui ar te chu mu no matlinga lira chuan keipo ka mu tir che kha chuan nula indu tok tak le lim thei tak ni main ka ria chea ar ke jek min ban lai phei kha chuan kanel hau lo che ni ma se hei I felin ilo nelom phian mai sia alo ti ve bau lai chuan lian sangi chu lim ti riat tak hian anui ara a le lama chuan keima thiam lo tak poni ve tho mai kanu le pa te zaom na tur ka du luata hian omdan ka thiam to lo te poni ma na lo ti in lian ji ka chuan I thiam lo om lo nangma lo ngai ven tu te tan po hian konga om lo bokani nupui pasala in nei tur ngat phei chuan lalchi le nam chom kar te hi ala sia chuwangania keipo ilaka ka tim le tlat thin ni anti fiam zui zau chuan lian sangi chuan lian ji ka en ran chung hian chutiang thu chuan a lom min tina thin tuma hian be se ena min en ngam lova ka kho har na min ria thiam pui ponom heklo zan tina khon bo le tlang au te sul nu then fai reng ringot mai hi chu wanglai hun man ral na tan chuan a holam dewani antinia niepa denga chuan chutia lian sangi lung nur mel deuh chu alo khongai viau mai ti lim tum sham alo in rol lein trong kam ka thiam lo khai tina I thu soi kan kan hnuka ti ul tlat mai khoimo mitui shruk na tur kha min an lak teu ti pa chuan an in su der fui mai zong lian sangi po anui zave hle maya Ivan chimom tak ka vel tak don che mani ti pa chuan denga chun chum fiam taya oi in bula chon rilru po ha man don lawani hi kangai ngotang cheu eng tiga mo chuan min ho san le dai don sia in ron kalma sak tuma in ho nu po khan in thian ho chan chin le in kom dan an soi hi kalau hre thina denga fiam tu thiam zia le ambula omanom zia te po an soina sa thin te mai sin ati le lai chuan denga chuan a mel thabok sia anti bok lo mo thu tak mel zet mai lo ti le phei chu lian sangi chu nuya zangang mai denga ka deuh ho chu han nam dat pa hian o ti te reng mai email that zia hi an soina sa ber zo kani tian fiam let ve chuan denga la chuan in ti thei mel zet hian a thian te chu an mel ton vela tu dang ma veng thong lo chuan an nui ta bo ka chutia hlim takan ti bor lai chuan leng ho araron khuang ta thliaya kon bolu pa te po chu ho tumin an puan venten soi rema chu vele lian sangi chuan nangni chula ho su o in thla hrun na turom lawania naupang chia po kan ni to lo hi ti pa chuan lian ji ka chu an nek sala lian ji ka po chuan lo nui le tin nia tlaima varila kanin ning chuang lo nge an ti thin khamole ani chuan tlai var lo long o lo ti ve lutin ma se an tlai var ngot tak thuam lo chuan upa ho trin nu rei lo te a chuan ho turin an tho ve ta lian sangi po chuan chel reng chu du viau ma se mutha cholten mamo veng ti chu hre thiama kot kai thlenga thlain naktu zana ron leng le nge ruo tin anin mang tha ta lian ji ga ta thian ho chuan zolbuk chu panin lalfanu lian sangi mi zedang lam tak mai chuan a thong ve deuh ni turani atuama chu tong chuang mai tur pom lovin an ngoi thap maya nakina chuan deng chuan lalfanu temeu po hi andin hunan riat chian chuan an lo khongai thlang let ling zo kani aron ti chuan lian ji ka chuan
nia thil hi alanda na ngot hi chu alo ni thin lawani mi lim thei tak angalang te po hi an lo kho har ruwe hle thin chu ni hi a misual takanga kan ngai te po hian thatna lai engemaw tak chu an nei ve ni lo ti ve bokin lirero chu angoi wang nu chuan lian sangin a kho har na le adin mundik tak an soi tak tak kha chu ka khongai lutuka nupuya nei maila ka lo ti de ruma ma se thang pui kan ngai tu chuan ka khongai bok sia lo ti ve bokin an ti tuidon chawa zolbu ka tlangwal leng hori nak thoman hria ta ka chuan an ti lai chu topin tlangwal meilum ai te zinga chuan anin zep ve ta tola ngar thing khuwa hi kholian ve tak ani wangin zolbu ka tlangwal riak po hi an thanem ve fu mai chutia lianji ka te thian ho an lo thlen nuwa po chuan tlangwal then khat chu anon lut ve mek boka anjinga valupa pakhat chuan hei khwal tha kan neya in mutbu te kan the chho sakru le kan khomi le sa te thowan nia in lo khwal mu lu tu ka nge an ti ta ka chuan then khat chuan an puan hlap te chu anon the chuak liama chuti lai chuan kil khata tang hian kan mi khwal te chuan an mutbu tur chuan hlo chuak veng chu khwal buan po kha ta lom le aron ti ta khau maya lianji ka chuan chutia an ma ni chau takaron tong lar chu mei enga chuan an en chianga zanti laman mu khabe mula khani tir hriat chuan a chang wata ngoite keini khwal pang jin satli mai te chu buan tham po kan ni love in mun nakara kan lo in zep ve mai zo ka nge anti dam thup chuan valupa chuan nia nakzan lama ni ro se voin lam anon kalna thui tham sia an chaw lutuk palang alo ti chuan midang ho po chuan nia zan po rei to mutte po chuak to e lo ti ve liam ma se chupa bulathu narngul koingel ngol chuan animo vanzau pasal tha in an ti khan mi paril ru putura kalau ngai ngot peka ani chuan mu phot mai ngu miang tia ngei omzet mai an nui kak chu denga thin chuan a tur tatlat lo mai le keichu mutbutel lova muthil hi ka har sat riau maya chutia hlo chua theite ni chuan ka du jok dai mai ka ti pa chuan ron ding chuak ta khabe mula chu zalo zet chuan an nuin khatiang kha mi pa dan tur chu ni tin abulami hnena chuan imut bu khai kian don nge keima zokin anti zom zata chu nar koe chuan nui tho pa hian mi khwal wak vai mai mut bu an ken ngot te chua khoi nge han tol kiang deuh mut tuinan kanan in fia mange ti pa chuan ron ding chuak ve ngala achak mel phian mai le ngal pumrua po deng nen chuan an in tiat viau maya tangwal dang lo om ve te po chuan chutia mi pa anin chau fiam na chu thel chi nin an hreta bik lova mei te chun tua belin mun te chu anan kian zawa denga chuan sop hrep se an lo ti ril ru dewani an ne lo pal vai ro chuan chu mi te thian dun in ti vei vel tur chu an hu phur lok ve dewani denga po chu sanget tlut mai le tlangwal lian thel thol tak mai ni wangin an bei se na chu sang viau boka atum pui pa chak zero chu alo buan to ho chuan an hriat kar hloma wangin denga chu an ring zo lo dewani lianji kai ro chuan a thun mun po son chuang lovin chu pa che vel chu alo en ran maya ain rin tok na chu a fim khur lo pha vai chuan a che chul pui thei ti chu a thian pa tha hrui nga zia hriat chian tluk zetin a mu chianga lira po chuan ka hau hian alo en vea an thian ho zinga chuan lira hi ader dep bera ma se ani po hi atiat pui rawa chuan buan tham fe chu ani ve tho mai denga hi chuan hetia mimala hanin buan le midang mu laia achak nan ti lan vel hi adu lo thina wangin
in buan hi ashat vak lova ma se arit lak thei dan re chiang tu a thian te ro chuan an ring tok tak zeta hemi zana ron ding chuak phat mai po hi makan ti dewani chumi te pahnih khosa zia chu hmuin zil hekan ngai na hrewe ni nge turani fiam thudu viawe ti lo chuan ati to lo lama hi chuan ti lo bur chi hi ni ve tlat maya ama ding mek ngar thing tlang walina an tong elvel lai po chu ngoi renga lo enin a mela chuan a phur hle tir hriata chuta nar koi chuan thiana zanin chu mutbutel lawai mun masak ber zana ni don sia thei top chuang cheo tia denga chu chai thin rim tumin an mengrang kualvel te chu angei om vio mai ma se ama ding van zau tlangwal fiam thudu tak mai chu ti mai chai kol chi ni lo ti hrengat se zong angoi mai tur hi nia valupa chuan khaile tran ru le an ti rual chuan in man chatin an thane dan chu anin en chin nge ni atuama chu in phoi kang mai lo chuan anin el ngat maya anan petek khan nu chuan nar koe bok churon tong chuak lein email en aini du abrurio mai gati han tang deuh ta che mole ati zo rual chi chuan denga chuan nia mole ti pa chuan samzet mai hian a phoi kang ta atong khum vel dan chu kham ve hle ni turani a ngat du mai lo le ngal chuti laya nar koe zak bok si zalo zet mai an nui vur mai chu tlangwal ho chuan kut bengin an lo eudar dara zolbuk chuan ridat khopa dengan an nga nu chuan ekhai kain rin mai ni che thu ta lo mole tin chuan lam chuan siam ngala dengala chuan ani chuan idu thalin hanin ringla kan tran thale donem ni alo ti ve maya chu patlom la boxi chuan a thian pa khabe mula chuan mel zavin anila chu lo mengrum hle to maya chuta phur lo mel zet hian ani le tran thaleila ti pa chuan denga in ring lo lai chu chuin anor ta thut maya denga po chu zolbu bang sirok khop chuan a peteka chu pa che dan chuna tilom vak lo ti chu a mela lang hiala sechal tran mun phet in siam rem leina len phiat tarang deuh hian a ke che chu siam remin an nor let vele ta le tuna chuan in buan ponang tolo anin phek phelen ani ber zo ke zolbuk chua zawlai thlenga anor let le nu chuan han choi kang lopin chuat lai tla thum dot khop chuan an bin ta zolbuk thom chu thakher mai chutia an rin phak ba ka denga in buan chak zian mu chuan makan ti hloma hetiang taka tharui nga ni si mi zinga chak zia tilang lova kha le chen aloin thup thei chu an oi lo rum zo kani chuti lai chuan khabe mula po chuan chutia athian patla thum dot chuan thirin mikhwal tlangwal laka chuti tak mai athian pa an zor cheta mai chu makati vea dengala chula nui vur mai sinen khabe mula tlom la boxi chu ain seru treu mai athian pa tho chuak trai chu va puin khoi nge keiman kan bei ve nge tin deng ma tak chuan aron ding ta apalianina sek thaboka achak po chak mel khop mai dengala chuan ekhai mutbu pani kanei don ti na ni maya alo ti ve maya valu pathu po nga lo chuan an puan ven konga in man chatin zolbuk chuan ri that khopa anin eldun ngar nu chuan kera tui kang dat chuan anin phoiton zak maya chuta lianji ka chuan ngoi teu khatia thathar le thaluin bei ngot mai kha chu afu lo dewin ka ria ka thian pa ka lo chok ve nge aron ti lai chuan thom ri lai po chu are ngal duak mai valu pa po chuan adikani khatia pakhat beiron ngot chu ti dan phung po ni lo chuan lo ti ve bokin
Deng ate pani po chu anin thla ta lianji ka ron thau chuak mek lam chuan hoin chu khabe mula chuan lianji ka chungun tak hian an ena deng ai chuan a nem zok deuh tura ngain an thang tlom lutuk tur chu tlang wala nau pang tak le zen zai mailaka chuan lia khu nge atuma athin rim na chu hri khlak nge tum bokani athato pachua nu po aphoi kan thei mailo deng a chuan mel rul pa hian ithian pa soni thang tlom lutuk tura ngai ngam lo dewani mele aronin rol vetlat mai sia nang chu lo ha damla ithian pa ne na kanin beizo kanin beile don nia anti chuan denga chu lo nui sungin te reng mai keini chu mikwal wak vai mai kan nia in thu thuom tur kan nia lom le tin abuan masak zo kina atong el na chu an chang let ngata denga na bin tak narko ero khachu zolbu kil thim laia chuan thungoi lein aril ru chuan tlom lavio ma se tharuma chuan a hne ngang lo awangin chuan lam siam tura hai cham ta dewani ange angoi wang to mai ni khabe mula chuan zolbu mai chem na sira vut chuan thamin akut pha chuan an noi nak naka chuta lianji kalam hoi pa chuan nawa phim kuro ngar thing khuai lo ming that to na chu yat luata imol pho pha don ta ni hi min be ngam ta rau boka kei chuan ka dim don hlek lo che ni o tia vo pa chung chuan puan ven siam thamek lianji ka chu apan ngala lianji kala chuan chu pa thu soi chu hre om poin om lo ngar thing tlang wal ho auri hul kara chuan ain pe ni ti lan tir nan akut chu malaman phar chuaka lianji ka chak ziale tuan ran zia hi chu lai ngora ne na anin be lai mutu ten an soifo to wangin ngar thing tlang wal te chuan an hrefur towa ma se achevel mulo chu atam zo kan ni wangin mu chian lo hlau takin an kil hnai tu maya abe puitur khabe mula chak zia po chu an lo ral hriat to boka wangin lianji ka nen chuan in be tok hle turan ngai ni valupain khaile ati rol chuan in man chatin khabe mula chuan an thelen nga lop mai tum chuan tana kho ngala ma se chu tlangwal zen zai zoi nia hriat chu alo nget fu mai sinen azua mangot chu ni talo lianji ka tak sakhau tang mai chu an bel chian chuan zan thim mei enga mu khani talo emo atiril ru hiala athapui chu atak mewan tan point zolbuk zok chu cheloi loi mai lianji kala chuang hing thadu reng silo chutia beidong ru deuh tak chunga chai lai chuan lianji ka chuan a phoi ta vok mai chu ama po chuan makati zoka chutiang taka hnelo chu latong ngai hek lo le athamil deuh buan cha ka iak thina ni laya chutia thamlo tak mai lo tong khum le azuam ruk em mai na an choi kang ta vok mai chu azak kher mai mase tlom thu soirik mai lo chuan zolbuk bangdeng dot khopatlak chu amaba kani ti a hailawa achapo na zong te da bovin boruwa ka kan vu lai chuan e khai katlome kan ne ngang lo che ni ati ta nge lianji ka po chuan thataki na ngat vele mai boka khabe mula daran ben thak pa chuan mikwal hla tle mi thiam hle mai a han tang du tak la chuan ka cheman lo to pang le odam thlap chuan an tin chu pa chuan lianji ka mel chuan en wata ama tham lo le chung tlak taka chu thu chu soya ni rin deu wangin a thin po saphat mai ma se lianji ka mela chuan ama chung tlak na le diriam na mela mu tak silawa chuan ka deu hau hian an ena an soi thinang chui lo ni tak mai ka ti in ngai tlom na hi idoi za wanga ni lo ti atak ngein ka mu ve ta e ti sup pa chuan lianji ka dara chuan an vuan chata lianji ka po chuan mel him takalo chonin chu pa bengbula chuan zoi sup hian
chak na hi tharui ringot ani lova ril ruput mang hi apoimo ve bokani I chak na kha tangkai takin mang tong che tin naupang chezil ang maya an ti chu pa po chuan mak ti hmel zet le mengphok deuh hru chung hian alo bu ve ngut mai khotual tlangwal khabe mula te thian dun lo kham ru deuh to then khat chu an auring fal hle maya chutia lianji ka ne na online din chil lai chuan khotual tlangwal jok chu mutbutel lawan mutawangai hmel ta ve tialo aw el to kan oma then khat la chuan in vatlom le ma si ve a zolbuk bang em point deng man hlei nem lo ti ve bokin an nui ham mai valupa chonga chuan an boru ka sang ta deuh tiam muin a loin rol vata ekhai tlangwal teu atoke in fiam na ni angin tu man lak thu tak lo turani a puitling zia lo ve an ti chuan tlangwal sa hok rilai lai po chu an re ta valupa bok chu tong chun zom lein zante reita thombeng cheng siam lovin mutbu te kan kai phar ula mutong ule an ti le chuan tu ma phun noi le mol fal om lovin an valupa thuang chuan mutbu te chuan kai phar ta sapa lianji ka te thian ho mutbu turan the chu bel nak lai chuan nar koi chuan amutbu chu denga man the thlak tap pa hian kha zong kha kamut bu chu ni e an ti sap chuan denga chu nui hokin chu pa bana chuan a lo chela lo thu te thiana imut bu nia nang mai muang chu le a lo ti maya nar ko ela chuan mi pa in ka tiam to chu ka hlen turani he khoin cham chung chuan kha imut bu ni e a ti le tlat maya midang ho po chuan denga te in bia chuan lo en thap to maya chuti lai chuan khabe hmula po chuan amut buin tel fel at mai chu ron the chuak ve in lianjik hei nangpo ipuan thua turo aron ti ve ta lianjik a chuan nui var chung hian ekhai in tum ruin in huai sen hle mai a ma se hei kan sin sen lo khom min the chua to a tok vioni alo ti me laya nar koi te thian dunin makti mel takan en lai chuan denga chuan nia tongka kanin chofiam na mai te chu khatia ngai thu tak vak tur po ni love ma sen ti tlat chuan khoi nge in puan lap pakhat ve hi chu kan lo phange ti pa chuan abula puan thuin tel chuan phelin puan lap pakhat ve chu alak saka adang chu an chewe lo thli reng tu nar koi telama chuan an the le tin tikhan kanin rem sia mai them nui chung chuan an tilea lianji ka po chuan denga ro nang deuh chuan khabe hmula puan hlap pakhat chu lain adang zong chu alama chuan an nor pheya zante reita imu phot mai tengu an ti le ta ka chuan nar koi te thian dun po chuan ngoi renga an mut bu chu kai phar molin an mu ve ta mut tuina na an mi khwal buan te chu an zuam sual viu mai sia mut tui pha takang mole zing khowar ma deuh chuan lianji ka mu hil tui lai chu chiang zet mai hian a hara han hoi kualin zolbuk meirem thuap toina en bak chu ala thim viu maya kuala var lo tir hriat chuan muthil le mai an tum na a har tul mai chutiang huna chuan a har ngai lo wangin engwang har chiang em nge ni chu angai na hrelo tak chungin a beng chu an chi uluk deuh ngota lasit lei rolin a soi pasal tha te chuan lo om lo thleng tur hi engemaw ti tak hianin hrelok thina ati te chu angai tu chuaka chuti lai tak chuan zolbuk mual sir lam dewa vok ngek that thom chu hreta rang takain beng kangin ri thum dop chu hrelea sapuin vokla ka tumani ti chu hrethiamin zolbuk bo bel kianga me cheran tun chu chit kai pain ban pui ngenga fe an tun chu la loka
midang ti har hlau tak chungin thom omna lama chuan rang takin atlan ta veng hmor lama puku nga te in hnuai chep zet kil to pa an vok pasut ngak tom kuk mai chu keipui lian zet mai hian lak ngei tum chuan alo hela in hnuai kil to patran hmuna kho ve tlata wangin chu sakei po chuan a hnuk chuak mai thei bik si lo me ko ngo chunga lo bok phekin lian ji ka mei cher eng aron mu chuan alo en kul maya lian ji ka chuan sakei hnai zonga mei cher chu lek kang chungin akut le lama fei sei ruang mai ken chu a hum nget sawa phim khur taka pan thlak chat lai po chuan in nei tu tela chuan an vok tre thom chu shelawang mak mai hian an re thap mai sia in hnuai kila vok la chu sakei hnu chua tum na lama chuan a khel bor chu lo thler duai toin thisen chuak zoi chung chuan a ding khur ngat maya lian ji ka chuan man rodanga ken lo wangin sakei chu fe kholawa chun ngei tumin a hnai hreta chu kei pui po chuan a tran mun chu siam remin lian ji ka chu zuan mai turang hian alulam chu an ti hniam dewa ma se chu tia hlauna nei mi lawa ama ron pan tu mit mengan mu chuan atum chu thul le ta ni turani zuang tamai lo chuan a hnung tol ta hruta lian ji ka po chuan sakei mit taka en chung chuan a che dan chu ngai chang pa aron zuan huna a fe lo chun ngei tum chuan in ringa ma se chu tia sakei hnung tol hruta mu chuan in thiar fili matumani ti chu hrathiama silai chu keng se akap dai to tur hi nia ma se midang ti haral ho wangin thim thama silai han zon buai vak ai chuan fe chu ta zok kha nia ma se chu sapui hnung tol hrut chu ti maya chua tir chu tum ozong lova a fe chun lek sang hretin chu kei puin sa seng tuma zuang son tur chu a fe chun a kho ta pop mai kei pui po chu zuang zokin lian ji ka fei kho dok zok chuan anak ne maron thil fu wangin a tumang chuan a zuang thei bik lova a zuan na tanga hlam hni vela chuan tlale dotin tulpikara chuan harsati tak chungin anaka fei burvu chung chuan awak luta chuti lai chuan a thian te pahni le zanlama the phar khabe mula te chu aron thleng ve towa lian ji kan fe sake kho lai kha an hu mana denga chuan lian ji I kho fu tiro atlak na lai hre them aron tia anin be thoma chuan in nei tu te poron dakin lian ji ka chuan ka du na taka chuan ka kho fu lo dewani alo zuang man peka ma se akal sot vak chuan ka ring lo alo ti ve maya khabe mula po chuan angai na hriat lo mel zeta lian ji ka chuan enin pasal tha engtia be zui chi nge niang anti chuan lian ji ka chuan a hliam awang khan hla chu kaldon hau lova engponi se khuain var chiang sela silainen kan be chun zom don nia tin alo changa thenom naile zolbu kariak tlangwal te po churon thlengkhom trakin angai na hrelo zeta anin en he holai chuan in hnuaya sakei na hliam vok palian zet mai chu ari khuta then khat chun hoi phong ngal viau mai denga chuan thil thlen dan tlang pui chu lo soin chuti lai chuan khua poron eng tran ta in hnuai vok hliam tal khut anan en chiang chu a khela sapui tin hnu thler duai main mu chuan an ner nang hloma an zinga an valu pom chun chuan e khai atin hnu tang ringot point alian hle ti chiange tia lian ji ka lam chuan hoin lian ji fei chawi keng sia lo kho thel palta la engtia ti ngei tuma tian zo he ho chuan lian ji ka la chuan a hlalu tuk lova ka kho thel ka ring hleinem a lo ti ve maya khabe mula chuan lo chang vatin fe chun tumina pan hnaya sakei khan tlan chia ta tum ta ka wangin a kho ta zo ka ni kha a kho na kha hlam ni po tling lawang ngai san mel zet chuan lo tin sakei lian le kol rong zet mai
Fei nen ringot maya chu tianga hnaya kalchil ngam tu lian ji ka chu an ngai san na visual don te reng em an lam hu ngai lo niom tak chuan an en non le ringot thina chu ti lai chuan silai keng an ron thlen bel ta boka khua po eng thata bok nen sakai liam zuan thak na lama chuan tlangwal man rokeng som rual vel chu an lut ta an rinang ngein sakai po chu alo kal hlaltuk lova anaka fei ki bar burvu nen chuan ache sot vak big lo ni turani azuan thak na tanga lamsom ni pot ling lawa chuan alo rum ngul maya anaka fei bur chu ti tlak ngei tumin an hai vuat thina ma se fei ki bar hi chu taksa lu to chuan chu ti mai tlale tur chi ni silo sakai tan po han thin thlak mai chu a har sa ve dewani a chet vela ti har sat pha hle ti po chianga chutian hnai thlak hriau lai chuan an zinga pakhat chuan pikara sakai lang le zau thin chu an rin ka thor maile sapui hliam thin rim to sa chu a chai kol tok lek chuan a hliam bel le ta kho chunga lo om te tan po ip choi na tur kho paring chuan an ha hum ta le sapui mala ding ngai lo tlangwal tuai tir then khat phei chu an dar hak mai ma se an malama lian ji ga te ho chuan tlan che tum lovin sakai chun hnai zel tian hmuwa a thlir nuam tok vela tang chuan an zui le ta chu sapui la chu lo fing zek mai silai ka rem tur chuan in lan thadu reng lo maya thom po chu to lovin pik bon lai zel chu chuan atol rem zung mai sia ma se anaka fei burvu chuan nim nem chu lo hol ve seka wangin aom na chu nim che dana tangin a hriat theya chuta lian ji ka chuan sakein ame ti vial ngul chu muta asa se tur lama zuang don ani ti hriain azuan na lam tur chu hriat mai lo wangin abul vela tlangwal in zar phar mek hriat tur chuan in ring ro aron zuang don ania ati thot arwal chuan adin na pia loka tlangwal pakhat hoi buai mek chuan sapui chu or tanal mai ma se ataksa fei bura wang chuan atum na tak chuan azuan fu bik lova tlangwal chu bo thlu tho na ama po chu tla hlom nok mai chu tlangwal po chuan a fei ken chuan ama ron bo tum mek sapui lian zet mai chu alo vai ve lau lava anin hnai chil to wangin silai man na chi chu ni to silo lian ji ga po chuan a silai chu da lokin sakei chu a bo pheita ambula om lira po chuan chutia lian ji kan kut longa sake bo pheirop mai chu alo hlau thong dewa a feiken line en chuan rang taka a thian pa chu zuin sakei na bo thluk bula om ve tlangwal then khat chu mani sahim na zong chuan an tlan dara wangin ron pui mai phak chu nom silo lian ji ga chuan a thlak taka sakei chu pom chila tume mon ti line sapui na ka fei burvu mai chu man chatin anor pheita sakei chu alulam ron erletin lian ji ga chu ron hai zo mai chuti lai chuan lira chu feinen ron dok chuak vele in sakei ngonga chu na ron chun vele si maya an thian dun chuan chu sapui rol zet mai chu abula thingkunga chuan an norbet ti ta ma se chu kei pui chu alo la tang thei fu mai an norbe na tanga tal chuang ei tum chuan a zuanga lian ji ga te thian dun po chu an cheloi mai ni abo thuk tak tlangwala khan chutia munle muna sapui liam thin rimin ro sa thom ri hum le lian ji ga tre that to ma hriat chuan azam chena samai sia a fei thlau po char tum talo chuan atol kir zot mai chu sapui liam ngol zet mai chu atal chuak le mai donan hriat lai chuan a hun taka akila lung tangkai ni thin denga chu aron lang ve ta chu sapui zet chu awa tang thei deuh vele tia a thian te churon tlan pelin a mea chuan a man loka a zuang kang tur chu uai bet tatlat mai sakei po chu a zuang kang hlei thei talova lian ji ga ten fei ne nan lo nor be boka wangin a che hlei thei ta meu lo ani
chu tian nor be lai chuan deng hnunga lo tlan ve khabe hmula silai hum chunga lo ding tlo reng chu lian ji ka chuan an au thatin thiana alua hian leibet zong in an kap ro le ati chuan ani po chuan sapui che thei to lo chu mun le muna asilai le alu chuk tu deuh tho chuan an kap ta chu sapui lian zet mai po chu voi khatan leng le or ti mai lo chu a che zui ta lo chuta lian ji ka chuan sakei na ka feiki bar kholu chuan pot phoi hroya chuti laya sakei uai be nalama dul po hruta tang a thian padenga tho chuak mek chun enin sapui liam thin rim meu point savom sum ruk chu azuan kan pui zo lo chu ni kha han ti zau pa chuan anui ta hak maya denga po chuan ner nui nuin zuang kang le ngat se chuan le char hlap nan ka mang chu ka tia sin nui chung chuan lo ti ve bokin sakei lua kap tu khabe mula chuan chu tiang hlau om kara po hlau thong mel pumi lawa in fiam bor thei lian ji ka te chu ka hau hian alo ena thian teu mi mak tak zongin nie in bula chuan engma hlau om don lo ani hi lo ti balin denga chuan ekhai ron kap lo la chuan eng chen nge kanin uai be thei don kan threlei ne I huai sen wanga ti hlum thei chau kan ni kha alo ti ve thunga chutia silai rik zo anin benak nak thoman hria ta ka chuan mani sahim na zonga tlan dar te po chu anon kal khom le tana hladeu hleka tang chuan lianzik in ti hlum thei taim ni anron ti dak chuan lianzik a chuan o alaom to lo ve ron kal khom ro lo ti in anron thlen khom nu chuan sakei lian zet mai lo thal zuar chuan an thleka hetiang taka sakei lian hi kala mungai mi alo tinak nak chungin tu tha nge ni ta le tia in zo lai chuan lian ji ka chuan ambula ding khabe mula hne na chuan ngoi te thiana mingpo kan lain hril mu mal lova tungai ming ni le han ti le ri in chu pa chuan rang tak hian khualu takani e ati zo chi chuan lian ji ka chuan he kan sapui huai sar zet mai hi khualu taka hlumani e azo na tur hlang te kan buat sai ula akap tu pa po hi zon tel turani khao an ti zui zat mai zong khabe mula mela chuan lom na le makti na ron lang ngala ngoi teu aka chuka kap ngei maya ma se che theilawan norbe sa le aliam to ni akap tu ming chu ka pungot theilawang tin lo tang ve na samai ma se hlira chuan eng ang point ku lo thak to po ni la anuk chat tui ni miawa akap tu chui ni nge lom le alo ti ve le tlat maya khabe mula chu angai na hrelo zet thian a hoi a hu to maya sakhi pani khatalo ka ve to ti mai lo chu satak pola kap lova khatia lianji ga ten saken norbeta mu po khan angai na hrelovin alo ku chilo hoi ve mai khania lianji kan kap turan ti tur taka khan aka ve chau zo khania chutia ke pui lian zet mai kap tu din hunan lua alo ngai san ruk em sakei hlang chunga chuang pasal tha te din huna an ding ve mai tur chu ain sit kher mai le an phat noi viau don lain lianji ga te thian ho mai ba ka midang ho po chuan hlang chunga an nor kai ta nok mai sinen in thiam lo rutak chung chuan sakei hlang chunga a chuang ta vung maya khuwa tanga tlangwal rual le pa ho thanem tak anon thlen bel le ta ka phei chuan ari khianan ri hul to maya dai nai deuh mai ni boka wangin kholama chuan anin oi chhota mu pa kar lova kho chunga lutin lalin kot zolama chuan an ho phei lui mai kot kai le kong sir vela lo ding nu naw le pa ho chuan sakei hlang chunga chuang khualu ta melan mu chuan makan ti kher mai pasal tha sakap thei ni pon hriat ngai leilo a chet phung chapo taka wanga an lom vak lo ber kherina chu sapui lian zet main kap chu
ama kan ti mai pi lama an chapo le vel tur te chu an hupur lok tak zeta chanchin thra chiang deuh then khatin lianji ka te nor be sa ka ve mai ani thunan soita ka chuan makan ti lutuk talawa a melanan en chian point ni danga a chapo le inti vei mel kha aputlat lo ba ka in thiam lo mela put deuh tlat awang chuan an hupurang em chu a thlen lawan be seya sakei hlang hnung dewa lianji ka te thian ho lo kal ve mek lo chon nak tu zinga pawalai deuh pakhat chuan lianji enga tinge nangmani ka jok mai lova sopa kher so chu ator hlelom le do ne mai alo ti nang chuan lianji ka chuan a khualu ta hi mi huai sen tak mai nia ma se a huai sen dan le mi te ngai ven hlo chu tum dan hi a fu lawani tuna tang chuan adang lam tawng alo ti mai sia lalin tuala sakei hlang thleng phei mek lama chuan an phei ta hloma lal tuala chuan hlang chu ngatin lalle khon bolu pa te po chuan an lo bel chianga akap tu pa khualu ta melan muero chuan makan ti ve dewani khualu ta po chuan an mela zo na lo lang chu hra thiamin lianji ka te thian ho wanga chu sakei chu ka ve mai ani thu kim chang tak hian lalle khon bol te ma chuan a soita an lal chuan khualu ta mela in thiam lo mela mu chuan hra thiam tak hian engpo ni se an duk chat pha kai lo om hnai ni chuan I doi zep lo hle tia chiange ka chuang tak zet cheni tina dara chuan an beng thaka lianji ka teron thleng phei ve mek lam chuan hoin eng tia lom thuan soi tur nge po ka hra thiam lo ve kan lom zia chin hriat vek himo nui var chunga lo ti chuan lianji ka te po chuan hlim takin an lo chona sakei ruang en le akap tu chung chang vel soya an rik nuai lai chuan lalpa lian ruma chu leikaron ding chuakin khaile ka khua le tuiteu mi puinu naw min tiral tri em tu chu van zau pasal tha tele kan tlangwal huai sen te zara kan tu dai ta kha le chen min lo tiral tri to tu he sapui hian omni khama alu ai hi phuani choi khama kim takin chu kho mila sia le vokin he sa rang lu hi kan ai don nia an ti chon mi pui chu au nuain lim tak chuan an trin dar ta lianji ka te po an thlenin no pang lian ve uai to chuan ron vuan chatin in lama tu thuan ei tur chuan an in zui hoa kalkonga chuan lianji ka chuan kha sapui ke kha in lo en chiang emo a ke tang pathum kha bul tlat mai an ti zau chuan lira chuan nia kalau mu vea sakhi thanga o nalama atal bung ta hi ni mai long mo alo ti lai chuan an bulakal mi pano pangte chuan dengalaman kal nai that pa chho en ha chung hian udeng sakei meya manan ti cha ani tak em alo ti chu denga chuan nui chunga no pang luwa chuan an tuai zawin aluaman ai chuan ameman chu hlawom lo zok dailom alo ti ve maya no pang chu angai na hriat lo mel zeta nur nai lai chuan lianji ka le lira chuan nui hak mai lianji kana soilok ang chia chuan hemi tuma tuilo rutak chunga sakei hlang chungan zon ho khualu ta chu an khotlang wal huai sen le tlom ngai berpol ani chhota lianji ka te ho nuwa ami zein thlak danglam ta em mayan mu chuan lianji ka thu soi dik zia le khualu ta chu nun kong dik ko mu tumani tian hra thiam ta ama khualu ta ngei po chuan lianji ka te thian ho ngai san zia le an bula reilo te akwa sak chung khan an huai sen zia le an nun tlom rai mai hlauna hmuna po midang an thlamuan thiam zia muin magati thu te chu a soi ve cham chi boka tuntum chu hei thubel kalau ziak tela kan chiar telange kan pile pu te ka chuan sakei hi a ming hian an soi ringai meu lova sapui tinan soi ber thina then khat chuan ram hnuai pasal tha ten tia tin then khat chuan
du lian tong thiam lo ten ti mai boka sakei sual le antana nok sak ni lem lo chu tha ena hian an en ngai lova pasal tha te po hian an za ve hle thin ani chuti rualin sakei sual le chimom tak mi hring se du khop hiala huai sar te po hi atar chak lo emo an taksa hliam an nei wanga ram sa se theilo an ni tlang puya sapuidam thapa ngai chuan mi hringa se ngai lo an ti thin ani